Tuna thil thleng tak tak ka sawi tur hi i ngaihthlak zawh chuan rapthlak tiin i rilruah a cham ve rengin ka ring. Nangmah a awm rengin i ngaihthlak zawh tirh mai ni lo, nakin hun thlengah i hriat reng tur ang chi kha a ni. Ohio khawthlang lam hla ve takah hian khawlian lo te Wilshire tih hi a awm a, kum sangkhat zakua 84 khan mi zaruk aia tlemin hei hi ka khua a ni tiin an cheng ve a, an vai hian middle class American vek an ni a, an hnathawh tlangpui chu ram hna te factory emaw a thawh te he khua a sumdawnna awm ve ho ang anga thawh te a ni mai a. Nuam leh chen chak awm em em ni lo mahse chhungkaw din nan erawh chuan hmun awhawm tak a ni a, an inhre tlangin an inngaihven tlang vek a, a himin a nuam phian bawk. Hemi kum kum sangkhat zakua 84 a Wilshire-a chhungkaw pakhat te hi Rogers chhungkua te an ni a, an chhungkua hi nu leh pa Hal leh Joan, Jo tia koh te, kum 36 mi ve ve te an ni a, an fanu te pahnih Michelle, Kum 17 leh Christy kum 14 te an ni. Nu leh pa Hal leh Joe te hi high school an kal laia intawng an ni a. Joe hi mi nel thiam, thian kawm thiam tak leh mi hriat hlawh pawl tak mai a ni thin a. An pa Hal erawh hi chu ngawichawi em em mai chi ni ve thung a. An mizia tui leh mei ang maia inang lo ni mah se, i tel lo chuan keimah hi ka keimah lo tiin an inthlah thei lo, an innelin an inthurual phian a, an pahniha an awm chuan anmahni a tha ber an inphawrh chhuah sak a, an inmil em em mai a ni. An senior year a lo nih chuan Joe hi a rai ta, Michelle-i a pai ta a, an graduate veleh an innei nghal mai a, farm-ah bawng vulhna hmunah awmin an chenchilh a, chhungkua an din ve ta. Kum rei lo teah Christy a piang ve leh a, an chhungkua an kim ta. An ram an farm ah hian Joe leh Hal te hi rim takin an thawk thin a, mahse pawisa an thawh chhuah hi duhthusam a ni bik lova, nu ber Joe zawk hian hna dang a thawk ta a, zanah factory ah forklift khalhin assembly line a chang a, an tan nun chu awlsam reng lo mahse hlim taka awm a. Hlim leh lawmna zawn zel an tum a, an fate pahnih pawhin thian tha tak tak an nei tawh a, an school ban te chuan an farm a an ran te chu infiampuiin an hlim ve em em thin a, hei hi an fanu u zawk Michelle-in an bawng a khawih vel lai a ni. Hal leh Joe te pawhin an nupa te a hun an hmanna tur hun awl an dap ve reng thin a, intihthaw-vena boruak dang hip nan leh an inkar tihngheh zel nan rim takin kar tluanin thawk thin mah se weekend ah chuan an nupa te a Dinner ei chhuah te an ching ve em em a ni. Mahse hlim tak ho te sia an nun dan awm tak mai hi tih chhiatin a awm thut dawn. An in an farm a an in a cheng ve pa ber unaupa John-a'n an fanu Michelle-i hi lo pawng sual thinin kum thum chhung chu a lo ti buai thin tawh a lo ni. Michelle-i hian a lo sawi ngam ngai lo hrim hrim a, John hian a thah tur thuin a lo vo thin vang a ni a. An thlalak mawi lo tak an hmuh chhuah tak avangin an man chhuak ta tho a, John-a thuruk ten awm chu a chhuak ta. Joe leh Hal rilru nat dan chu nasa tak a ni. Hal-a unaupa John chu tan inah a tang ta, rei tak a tang nain chhiatna a hnutchhiah a kalsan erawh tam tak a ni. Miseli phei chuan a chunga thil thleng pawh hi a la sawi tha hlei thei lo va, a pa hal phei chu Miseli bulah a awm reng mai a, an ina cheng leh nghal a unaupa ni bawkin a a fanu a lo ti na reng thin tih a hriat chuan a unaupa hi thah a duh tak zet, tan inah tang lo phei se chuan a ti duh hial ang. Chutah an natna belh chhah turin Hal leh John-a nu Michelle-i pi chuan Michelle-i hian dawtin a puh mai mai a niang John-a kha. John-a hian thiam lohna a nei lovang tiin mi zingah te a lo sawi pung a. Pawngsualtu John-a lamah chuan a la tang zui. Hal leh Joe te tan chuan natna belh chhahtu mai a ni. An boruak rit lutuk chu Thil dang an ngaihtuah chhuak ta. Vacation hmangin hun rei lo te pawh zin thaw veng se, an fate hian boruak dang te han hip se, an awmna hmun hi chhuahsan rih se, hmun dang daiah indil him se, ni rei lo te boruak dang hip zeuh pawh a hlawk thlak tak zet dawn tih an hria a. Pa ber Hal chu farm ah tih tur tam tak a awm avangin a lo awm ang a, hmeichhia ho zawng Joe leh an fanute pahnih chu an zin chhuak lawk dawn a ni. An fate pahnih pawh an phur em em a, vacation hmanga zin chhuah hi an la nei ngai lo. Mahse chhungkua in a ro an rel a, an budget a sang vak lo a, an mahni car in an kal a ngai bawk dawn a ni. An fate pahnih chuan a hmun atan Florida an thlang a, hmun tam tak tlawh hman an duh avangin kal hmain ruahmanna fel tak an siam a, a tawpah chuan May ni 26, kum sangkhat zakua 84 ah chuan an chhuak ta. I 75 lam chhim lamah an kal a, Ohio, Kentucky leh Tennessee te an kal pel a, Georgia an thlen hian motel ah an chawl phawt a an riak a, a tuk hma takah chhuak lehin Florida an thleng ta a ni. Ni hnih vel chu amusement park ah te, zoo leh hmun dangah te an kal a, hun nuam tak an hmang a, May ni 29 ah Joe hian pa ber Hal hi postcard a thawn a, nuam an tih zia te sawiin an chanchin a report a, June ni khatah Orlando kalsanin Tampa an pan anga hetah hian amusement park pakhatah an kal leh anga hemi zawh hi chuan an haw tawh dawn a ni. An haw hun tur hi an pa hal an hrilh dan chuan June ni thum a ni a. Mahse June ni thum a rawn thleng a, Ohio ah an la rawn haw lo. Hal pa ber hian a ngaihtuah lutuk chuang lo. Eng emaw vang emaw in an awm leh rih pawh a ni thei niin a ring a, ni hnih khatah an rawn lan leh mai a ring. Mahse ni hnih a liam leh ta an la rawn haw ta lo. Engmah thu an rawn thawn si lo va, June ni rukah chuan Hal chuan Police hnenah a report ta. Police investigation hi a tir chuan a kal muang hle a, a chhan chu an rawn khawtlai mai mai a nih an ring a. Mahse heta tang hian ni hnih an liam leh chuan engkim a danglam ta. Hemi ni hian motel a thawk Tampa, Florida a mi hian an hotel room 251 ah thil danglam a hmu a, a kar hmasa ah he room a khum te hi a siam vek a, tuna kan hmuh mek hi a room ngei chu ni a, towel te zarin room a awm te luggage te chu a hung fel vek a, tuna a kar khatna leh ah tihfel leh a tum chu a kar hmasa a a tihfel ang chiah in a lo la awm. A towel leh luggage te chu a dah dan ngai chiah in a lo la awm a, manager a hrilh chuan police an ko ta. Champa police te an rawn thleng a, room 251 hi Joe te nufa ho bo te room a ni tih an hmu chhuak ta. Motel manager chuan an nufa hian June ni khat khan an rawn lut niin a sawi a, hemi hnu hian tuman an hmu tawh lo niin police te a hrilh a, police ten room hi an en dik vek a, an camera an hmu a, hetah hian An thlalak hnuhnung ber pahnih an hmu a, he an room chhungah ngei hian an lak a ni a, pakhat chu hei hi a ni. Hei hi Michelle niin a insiam lai niin a lang a, a dang chu an room balcony atanga lak niin ni tla tur a ni a. Thil han hmuh chhuah phahna tur a awm lem lo, an zawng tawp dawn. He an motel hi an tum ber chu niin a chheh vel te nen zau tak an zawng dawn a ni. Rei vak lo ah he an motel atanga mel khat vel lekah hian Joy car chu an hmu ta. Hei hi Vantlang lawng chawlhna hmun bul a ni a, a chhungah tumah an lo awm lo va, car chhung an han en a thil hmuh vak tur a awm lo bawk. Mahse lehkha pahnih hmuh a ni a, lehkha pakhat hi nu ber Joe handwriting ngei niin tuna an car awmna lawng chawlhna an kal dan tur hi a ni a. Lehkha dang pakhat a awm leh bawk a, Joy leh a fanu te ziah chu a ni lo sa a, midang ziah a niin an thlenna motel kal dan tur a ni ve thung a. Joy note ziah zawk hi police te chuan an sawr bing a, a tawpah chuan blue with white tih niin hei hi a ziah ngei chu niin hei hi lawng rawng a nih an ring a, police te chuan an chhui zel a, helaia coast guard te puihna te in bakah He a handwriting te hi khawlai hmun tam takah an tar bawk a, hria an awm takin tiin rinhlelh tur neuh neuh a awm chho a, a handwriting atang hian hmeichhe pakhat he pa an zawn mek te thenawm nu hian police a rawn call ta. Hmana work order a ziahna a en chuan police te handwriting chhawp chhuah nen hian inang a lo ti em em mai a, police te entirin handwriting analysis hmangin a ni ngei tih an finfiah bakah a kut thla lehkha a mi nen pawh hian a lo in ang chiah bawk. Pawikhawih tu pa an zawn nan hian kum thum ve lai an hmang a ni. Joe, Michelle leh Christy te kha an car ah chuangin June ni khat khan Orlando an chhuahsan a, Tampa an pan a, an motel an hmu thei mai lo. Joe khan map te chu enkual vel a car chu park in an ding rih a, hetih lai hian pa pakhat hian an car a rawn pan a, pa pangngai hmel tak sambuang kum 30 chho vel niin a lang a. Driver awmna lamah chuan a rawn kal a, In bo ami? In license plate ah hian Ohio in tar a, helai vela chiang hi ka nia, in bo deuh ami a? Helai vel hi chu ka hre chiang ve nia a rawn ti a. Joe chuan, Aw, kan motel thlenna tur hi kan hmu zo mai lo va, he hotel awmna hi hria em? a ti ta a. Hepa hian, E hria e, lehkha kha min lo pe la, in kal dan tur ka lo ziak dawn nia a ti a, a ziak ta a. Joe pawh in lawmthu a hrilh nghal a, hepa hian anni ho hi Tempa a rawn zin an ni tih a hriatin, In motel hi a hla lova, lawng ka nei a, lawng atanga ni tla tur thlir in duh em? A mawi thei a nia, a ti a. Joe leh a fate chuan mipa ngai tak niin an hmu a, anmahni puitu a ni bawk a, mi tha tak niin an hria. Thil tihsak a duh ve maiah an ngai a, Awle kan lo kal ang, kan chak lutuk alawm an ti a. Joe chu a lawng awmna an kal dan tur chu a hrilh a, Joe chuan a lo ziak ve thung a. Ka lawng chu a pawl leh var a ni a tiin a hrilh a, hei te hi Joe hian a ziak vek a, an kal ta. Motel chu an va hmu a, an thleng ta a. An chhuah leh dawnah an hmelhriat thar pa lawng an pan dawn a, missile insiam lai thlalak te lahin an balcony atang ni tla tep te chu an la bawk a, an kal ta a. Lawng pawl leh var inpawlh chu an va hmu a, riat leh chanve atanga dar kua velah lawngah chuangin an chhuak ta. He lawnga an chuan hnua thil thleng hi chiang taka hriat theih a ni lo va. Mahse kan hriat theih chin chu he an hmelhriat thar pa hian eng emaw chen hnuah Joe te nufa hi a bei ta a ni. An pathumin a pawng sual vek a, a phuar vek a, an ke a phuar a, an kut a hnung lamah a phuar bawk a, an ka duct tape in a tuam bawk a, an mit erawh a tuam lo. A thil tih hmu ve vek se a duh. A lawngah hian thil rit tak concrete block kg 14 bawr vel theuh pathum a lo dah sa vek a. Heng concrete block te hi hrui sei takin a phuar a, a hrui lehlam a ti awl thung a, a hrui tawpah theuh hian Joe te nufa ho nghawngah hian a phuar ve leh ta a nih kha. A hmasain an nufa zinga pakhat chu lawng tlangah hruaiin a nam thla ta. A lehlamah mihring hrui sei lian tak lehlamah mihring a lehlamah kg 14 a rit concrete block nen a nam thlak chuan a dam nan theih tawp a chhuah a, tuiah a tal vak vak a, a chhungte pawn an lo en ve vek, a rap thlak dawn tak zet. A tawpah chuan thawm nei lovin a pil hlen ta. A dang pakhat a nam thla leh a, a mang ang em em lai chu pakhatin a lo hmu leh vek a, a thi tih a chian hnuah pakhat chu a dintir a, a nam thla leh. An vaiin tuiah an thi ta. Hemi hnu hian hepa hi a lawngah chuangin a let leh. Engmah thleng lo ang maiin. June ni li-ah nufa pathum te thah an nih atanga ni thumnaah khan an taksa puam vek tawh hi tui atangin a rawn lang a, an hmu vat. Coast Guard ten an lo hmu a, an taksa a chhiat em avangin hriat an harsa hle a, an autopsy-ah chuan an chuapah tui an hmu vek a, a awmzia chu tuia an tlak hma khan An la dam vek tihna a ni. Police ten pa ber hal an ko a, a nupui fanaute dental record an dil a, heng ruang chhe tak tak pathum te hi hala nupui fanaute an lo ni ngei. A mangchhia a thleng dik a ni. A chhungkua te chu an thi vek. A chhungte thattu hi Oba Chandler niin serial killer nia rin leh puh a ni a, hmeichhia pathum a date theih thu te inti thei taka lo sawi thin a ni. A mi thah te ruang kha hmu vat mah se investigation chhung kha kum thum ve lai a ni a, kum thum hnuah an man chiah a, kum sangkhat chakua sawmkua pali-ah Joe te nufa pathum a thah vang hian thiam loh chantir a ni a. A tih a nih erawh a pawm lo va, ka tih a ni lo, a ti tluan thak a, inchhir hmel a lantir eih lo bawk. Joe te nufa lo hi kum 20 mi hmeichhe pakhat pawh pawng sualin a that bawk a ni. Dead row-ah tihhlum turin a tang ta reng a, kum 20 dawn a tang. Oba hi dead row-a a tan hian a chhungte emaw thiante kum 20 dawn chhung khan Tu man an tlawh lo va, Loneliest man in the loneliest place on earth, Dead Row tih a sawi a ni hial a. Khawvela hmun khawhar thlak ber Dead Row-a khawvela pa khawhar ber awm tia sawi a ni. Tu man he pa hi an hmu duh lo. A tawp a tawpah November ni 17 kum 2011 tlai lam, Darli vel khan Oba hi an tihhlumna tur room-ah hruai a ni ta. A mi thah te a thah atang phei chuan kum 22 na chiah a ni. Florida State Prison-ah chiu hlum tur a ni a, an mut tir a, parda an keu ta. An ti hlum lai en tur mi tlem te an lo lang a, hemi zingah hian tlar hmaah hian Oba-a'n a nun a tihchhiat sak vek. Hal chu a lo thu a, Darli leh minute riatah chuan Oba chu a thi ta. Hal hian A tawrh hi a na em a, a unaupa in a fanu a lo pawng sual pawh na a tih tawh nen a hmangaih te zawng zawng hepa hian rawng takin a laksak leh miau a, hepa tih hlum nan hian chiu hlum chu a rang mah mah a ni a ti a. Duh sawi ve theih se chuan he pa hi tuiah hrehawm takin vawi thum thlak ve se. A chhungten an tawrh hrehawm tak kha hre ve ngei se a duh zia a sawi a ni.